vo India hian BJP candidate turin ke hilal chanpui sethlun atang local kania BJP candidate kania chuan tuna appoint ang te khang kalau ziaka kongpui hi apoi mo em a keipon kalau ngai poi mo em a chuwang chuan kongpui tha nei tur chuan I achanga thalo kha a thalo ni kumtluan na kan nei thattur hi kongpui hi kan momo tak zet ani chuan tuile karana hian lunglei south b ka hian kan buai tlang em a tui hi a har se em thina abikin chuan furlai chuan karen po kan nei che em meya lunglei south b ka hian lam chia deu kan ni boka chuan final e sel na hi kan ngai poimo em tur ani a achan chu nam changkang le ram changkang a chuan fai na hi an ngai poimo to em meya chu wang chuan ke ni po mizo te hi I zuklem huam lama in thada tak mai kan nia ma se tuna chuan thangthar local te zela hian I kan film em to a chu wang chuan final e sel na konga po hian na sataka malak tum ani a chuan lunglei hemi wat ten huam chunga polytechnic po so university a upgrade tuma malak tumani a chuan lunglei wat ten ta na poimo em mai pakhat chu sangchal te theiria te luangmual te abikin ATM booth hi apoimo em meya hi da ngei po kalau tingani chuan kan tumbok ani chuan I amalaman lo soito ang khan school tha hi watten huam chunga hian atlem em meya sethluna phei chuan high school po ala lawa chuwang chuan higher te high school te school thadin kha kan tum ani boka thalai te a ruilo ti na sat awanga nun cheto tam tak te kan omani chung po chu mason na rabi thar an ron rangai theina turin ruilo laka tanga do pui kha kan momo tak zeta chuan thalai te mizo te hi kan duai to lawa thalai te a hian sport thei te hi kan tam em to a chung te po chu na sataka malak pui an niang ti kha ka soidu boka chuan ama sab ka soile du pakhat chu min lo she thiamula tongkam hi ka thiam em lawa voin nia hian clear tu mi puiten min lo thlang tling ani chuan ro rel na dikle fel party big lavin voin nia po hang ka candidate puite hi ka cha du chewa tuna hian party big lavin ro rel na fel le dik keng ko ngam mi huai sen hi kan chu angai to a chu tiang ani lo chuan kan thang theidon lo ani ti kha ka soidu boka chuwang chuan voin nia han in khongai vote kalau deal tak meu ani kalau me lo la dinga nga apitan pui BJP candidate ania soi toi khop maya minute thum tha zen zona mangani zona kan nei chuan